Chibai vek ule, vawiin hi ni 18 August 2026 thaw leh ni a ni. Nizan lamah te kan han post zuai zuai tawh a, kan tarlang zuai zuai tawh a, amaherawh chu zan thil te ni vangin a chiang lo a, chuvangin tun tumah hianin ka rawn tarlang tha leh dawn a, tuna kan awm lai hmun hi hlim en a ni a, hlim en dan veng a ni. Tichuan tah hian inrel kan hmu a, hei hi Salvation Army in an biakin an bul tan an sak tan lai mek a ni, a chhak khi lai khi Aaa an biakin chu a ni a tichuanin hei hi kumin mahni deuh lawk atang khanin han bul tanin ban te an chhung tan a ni. Kan ta lan tawh kan sawi tawh angin Zothansangi kum ruk mi a pa Zorinpuia chu he ban khur an laihah hianin vanduai thlak takin thi a hmuh a ni a ban khurah hian tui a tling a hei a then chu kan hmuh ang hianin ban an chhung tan a ih kawng hnaih lampang ber hi a lena hi an chhung tan a ni chuan a chhak lam a lena khi an la chhung tan lo a chuan an chhunah hian tui a tling a helaiah hianin kan sawi leh duh chu dawr a awm a chuanin tlai te hi ah an la siam lo a kawr rawnga tichuanin helai tuitling. Helaiah hianin Zothansangi chu hmuh a ni. Zandari leh minute 20 vel bawrah hmuh a ni a, a bawkkhup zawngin a lo awm an ti a, a pi ngeiin a han hmu a ni. Tichuan chu laia a ruang an hmuh lai vel chuanin lai tui tlan hmuh lai vel chuan helaiah hianin zanah hian Salvation hianin hnatlang an nei thin a, an biakin sak hi. Heng hi nizanah pawh khanin chhun tumin hma. An lo la an lo che tan vel mek a ni. Amaherawh chu an chetna lai a nih loh avangin a chhak lam hi chu an lo la han en lo a nih hmel a. Hei rangva te chuanin a then te chu an khuh nel nual a, hei a nih naupang chuan a han en ni ngei tur a ni. Ih amaherawh chu vanduai thlak takin a tlak lai awm vel bawra hi tuman an hmu lo a nih hmel a. Zothansang hi naupang fel tawh tak a ni a. Kum ruk mi nih kan tih tawh kha. Tichuan nimin tlaiah a chhungten an kawmthlangah chapal la turin an tir a, chumi chu lo haw mai lo vangin a zawn pawh an zawng rilru a, aaa midang a kalna thin te pawh an phone kual a ni awm e. Tichuanin a kalna thin te an va phone chuanin dar nga leh chanve ah khanin a lo haw tawh kha tiin an lo hrilh a nih hmel a. Tichuanin nga leh chanve lo haw chu. He lamah hianin a lehna lam chu a ni a, helai atanga meter 60 vel bawrah a lehna chu a ni a, saw kawng kawi kan hmu a. Tichuan an sawi dan chuanin hei sulai sawn zun in kan hmu a, sulai zun in chhak lawkah sawnin eh a thiante an awm leh a, tah chuanin a kal kawi hle a ni ang, tah sawn step kan hmu em ah sulai bulah sawnin a kal kawi hle a nih hmel a, chuta tang chuanin an tir haw leh a. Chuan chumi haw chu haw tlang lovin ah inah haw tlang lovin helai hi a enkawi nih hmel khawp mai a tichuanin an zawng a ah whatsapp group ah te pawh a pa in post in dar riat leh minute 10 vel bawrah a fanu a lo haw lo a an zawn chanchin te lo hmun awm leh awm loh chanchin te eh a post a ni awm e tichuanin a pi chuanin zawng zelin a zawng ru zel a. Zan dar leh minute 20 ah chuanin helai hmunah hianin a hmu ta a ni. A hmu hmasa te sawi dan chuanin a bawk khup zawngin a awm an ti a. Tichuan hnatlang te han koin helai hi awm tiin min lak chhuah sak rawh u tiin a au a. Hnatlang te chuan han lak chhuah sakin a la chhuak hmasa tu ten theihtawp an buaipui theihtawpin an buaipui a. Mahse ah anmahni thiamna nei lo te nih vangin a rang thei ang ber a damdawi in pan vat tha a hria in damdawi inah te an kalpui a amaherawh chu vanduai thlak takin chhan hman a ni ta lo a ni hei a thuk zawngah hi nizanah kha chuanin helai hi mau hi an kham kaw kalh lem lo a tunah chuanin lo kham kaw kalh a nizanah pawh khan teh nawk nawk a amaherawh chu zan thil a nih vangin eng tia thuk nge kan hre lo a. Tunlai ruah su duh em em a hei a pil ve deuh hmuk mai a huh chin atangin kan hre tur a ngai ila khawl kan han ti a a thu ve viau a a khat hian tui tling lem lo va naupang kum ruk mi ni kan tih kha helai chin hi huh a ni a huh chin chu kan hmu thiam theiin a rinawm a. Measuring tape ka keng lem lo a. Tihian kan inteh mai ang a mahni leh mahni inlak a ni a kei hi fit ngai leh inchi riat inchi kua te thenah chuan ka nia hei ka kawng ka kekawr ka kawng ka aw ka hakna chin a thleng a kan hmu thei eng emaw anih chuanin tihianin hriat theih mai awm e ih a huh chin hi maw. Kan hre theihin a rinawm a, fit fit khat fit hnih fit thum leh chanve vel bawr chu a va ni nih hmel ve fit thum ai chuan a thui dawn a nih hi chumi chu a tling a ni a a tehna kan lo keng lo a a zia lo hle mai a ai chin zawkin kan hre tur a ni a fit thum vel bawr chu a tling naupang atan chuanin inham chhuahna inham chhuah a har ve ngawt in a rinawm a han tla lut bur kha. A nih hmel a ve leh khatah maw khawi lam atang nge a kal erawh chu kan hre lo a saw saw lai saw ka pu pu rinah a lo kal a saw lam atangin a rawn sawn nge saw sawlai vel atang sawn a tla nge tuna kan awmna lai atang hian a tla tih pawh tuman a tla lai an hmu lo kan tih kha an han tla kha tui kha a hak nghal hmel a tal buai in a rinawm a chumi ni vang chuanin ah fit thum chuang tui han tling chu naupang tan chuanin. A buaithlak khawp chuan a rinawm. Kan sawi tak ang khan hei helai mai hi kawng a ni a, chuan a piah hi dawr hemi bang lehlam chiah hi dawr a ni a, chung pawn a thawm chu an hre lem lo a ni. A chhan chu ah mi chu ei reh lai te kawng kal mi reh lai te a ni a, helai kawng hi kawngpui lun ve tak a ni a, hei daruk an tirhawh kha a dar zat chian lo hre lo va. Daruk vel bawr te pawh a ni mai thei a ah an khawthim tak tak hma vel a eng naupang han tirh vel a nu leh pa te ah a chhungte pawn an tirh lai vel chu maw chutiang vel chu ni vangin ah vanduai thlak takin a tla lai te pawh helai a vei vak lai te pawh hmu an lo awm lem lo a ni chuti chu ni lo se chuanin chhan hman te pawh a ni thei a naupang khawngaih thlak tak a ni naupang chhunchhaih nuam tak a ni a. Tin chu ti hian ban thlang bulah kan awm a hei ban chhak chu khi khi a ni mai a lungrem ko bul khi maw khi khi ni mai a helai a thlang hi kawngpui a ni mai bawk a a han hla lo a ni lat chu naupang tan leh midang tan pawh hei naupang harh. Rual te leh puitling thenkhat te pawn maw han pen zawk zawk eng nge a khawi eng nge a thuk em tih vel te pawh han pen zawk zawk te pawh awl a awm e chu chu a ni a han helai atang hian han kal mai te pawh hi awlsam tak chu a ni tun ang lai ruah sur cherh cherh te chan leh buan buan te a ni a chumi ni avang chuan tia an dak hi a pe tek palh ta em ni ang rin thu bak kan sawi thei lo va a tla lai hmu tu kan awm miau lo vangin. Rin thuin tiang chuanin kan zel din chu ni ber e. Naupang khawngaihthlak tak sang sangi te in chu saw lam ah kawngkawi piah sawn a awm a, an en atang hian meter 50 60 70 vel bawr bak a niin a rinawm lo va, an in chutiang chuan a awm a hei helai hi a ni mai a, an in atanga hla vak lo a ni. Van duai hle mai chhiat tawk chhungkua te kan tuarpui tak zet zet a ni tih kha kan han tar lang a ni. Tin ni china kan sawi a leng kawi leh kan tih kha ih a lo leng kawi leh lo a nih hmel zawk e. Nichin khan kan han hre leh a, amaherawh chu a nu in a han zawng zawk a ni. A kal miah lo maw tiin ngam tlak tiin a han zawng zawk a ni a. Dar nga leh chanve velin a lenna a kalna te chuanin an lo tir haw a ni. Tichuan sawi leh sawi hnu haw tlang lovin ah haw tlang ta mai si lo kha chhungten an zawng ru a. Tichuan Dariat pelh velah Ria leh minute sawm velah a pa in WhatsApp group ah te pawh an post a ni. Chumi hma chuanin an zawng ru reng tawh a ni a rukin. Amaherawh chu hmu mai lova chu Daria leh minute 20 ah helaia ah ban khurah hianin vanduai thlak takin naupang khawngaih thlak tak chu tui khuah tui tlingah hmuh a ni. Sawi leh sawi hnu hnaia hnatlang ten enga tinge an lo hmuh loh a lo hmuh mai loh le te pawh kan ti mai thei. Ah ban thang lampang chi hi an khawih a an khawih tan a ih tichuanin a chhak lam erawh kha chu khi rangva te in tung a tih khianin eh an lo han en mai lo a ni awm e chumi ni avang chuanin. Anni pawh kalna chang chutianga awm tih lo hre lawk si lo chu kalna chang lo hre lo pawh a ni thei e. A pi rawn kal khanin rawn zawng kual a, a mial mahna tia rawn zawng kual kha a ruang khawngaihthlak tak chu a rawn hmu ta a ni. Naupang khawngaihthlak tak Sangsangi te in chu saw lam ah kawngkawi piah sawn a awm a an en atang hian meter 50 60 70 vel bawr bak a niin a rinawm lo va an in chutiang chuan a awm a hei helai hi a ni mai a an in atanga hla vak lo a ni vanduai hle mai ah chhiat tawk chhungkua te kan tuarpui tak zet zet a ni tih kha. kan han tarlang a ni. Tin ni china kan sawi eh a leng kawi leh kan tih kha ih a lo leng kawi leh lo a nih hmel zawk e. Nichin khan kan han hre leh a, amaherawh chu a nu in a han zawng zawk a ni. A kal mial lo maw tiin ngam tlak tiin a han zawng zawk a ni a. Dar nga leh chanve velin a lenna a kalna te chuanin an lo tir haw a ni. Tichuan sawi leh sawi hnu haw tlang lovin ah haw tlang ta mai si lo kha chhungten an zawng ru a. Tichuan Dariat pelh velah Ria leh minute sawm velah a pa in WhatsApp group ah te pawh an post a ni. Chumi hma chuanin an zawng ru reng tawh a ni a rukin. Amaherawh chu hmu mai lova chu Daria leh minute 20 ah helaia ban khurah hianin vanduai thlak takin naupang khawngaih thlak tak chu tui khuah tui tlingah hmuh a ni. Sawi leh sawi hnu hnaia hnatlang ten engatinge an lo hmuh loh A lo hmuh mai lo vle te pawh kan ti mai thei ah ban thang lampang chi hi an khawih a an khawih tan a ih tichuanin a chhak lam erawh kha chu khi rangva te in tung a tih khianin eh an lo han en mai lo a ni awm e. Kan sawi duh leh pakhat chu nizan a thil thleng a ni tih kan sawi tawh kha tichuan nizanah khan keini pawh a hmu hmasa ber pawl ah ka tang a. Ah kan committee a kan committee bang chu kan thianpa in kawngkawi ah hian min rawn hui loh loh a tichuan hnatlang thenkhat te nen a pi te nen chuanin an lo buaipui a tichuan keini pawh kan tlan phei nghal a ah a letling khan thing rawh u te an han ti a a hria te ah khan tikhanin kan han thing dawk nawk a. A ka tang khanin tui tlem chu rawn chhuak a ni. Tichuanin a ai thiam zawk CPR pek kha rilruah chuan a awm nghal a. Chuanin keini ai thiam ti thang zawk kha rawn thlen nghal avang khanin CPR te khan pein a ka te pawh khanin an ham a ni. Amaherawh chu damdawiin kha kalpui vat kha tha a hriat a nih avang khanin damdawiinah chuan kalpui nghal a ni ta a ni. Kha te kha ka sawi hmain in ka hria ka rawn sawi leh a ni. Tichuanin An zawng ru kan tih kha. A nu pawn hmun dangah te a zawng a, a pi pawn a zawng a, pa pawn a zawng a ni. A zawnna te tlem te thu kan zawt a, han ti ila kan ngai kan ngaihthlak duh takin ka rawn tar lang ang a. Aw hi zawi deuh mai thei a, min lo hrethiam ula, an mang ang ve viau tura ngaih a ni. Dawn ngaih pawh ni lovin dawn chiang sa a ni. An khawngaihthlak hle mai. Tichuanin khami chumi a zawnna te a kal mial mahna tia an zawnna te an voice record chu kan ngaithla ang a, chumi zawh chuanin video chu kan duh tawk mai dawn nia. Aw chumi hma chuan hei hi an in te lo hmu duh te kan awm takin an in a ni a, hei lai hianin a vui hun te a vuina tur te pawh a vuitu tur te pawh an tarlang a ni. Dar 12 ah vui tur a ni a, Kohhran hall ah Tin, kan sawi tel duh chu hlimen hi inkhawngaihthlak khawp mai. Tihian zan tirah Sangsangi ruang hmuh a ni a, tichuan zan laiah mitthi an nei leh bawk a, vawiinah mi pahnih vui tur an nei tihna a nih chu. A thlan pawh nula tleh tlangval a thlan laitute pawh an hah viauin a rinawm a ni. Le nichina kan sawi tak, a lehna te, a nuin a zawn dan chanchin te lo ngaithla duh kan awm takin han ti chhuak zawk ang aw. Report phawt ro mi inah te a lo leng a, ih leng an a in inah lo leng chuan lo haw tir ro te pawh in ti ang a, in tin khat zawng phawt rawh a bo a niang tak a ti a maw. Dar an sal vel bawng i i tir haw chu i hria em? Dar dar riat dar riat a Pel hrep tawh vel ang. Dar riat a ri tawh sia a ti amah khan maw. Chu chu a nu lo kal chu maw. Aw. Chuan. Khungi englo i i pa Fakte te i ni en em ka ti hmasa ber a Fakte te nau nen chuan inkawm thin avang khan maw. Aw ka kal tawh a ka pa Fakte te inah chuan dar nga leh chanve vel khan kan rawn tir haw tawh a ti a maw. Tichuanin. A nih leh pa zawn te te i nei ka lem ka tia maw? Ka kal vek tawh a vaiin a lenna awm thin zawng zawng chu ka kal vek tawh a tia chuan hei Sangbawi nau te kha maw Feta kha kha nen khan kawm takin a tia a rawn kal a maw? Chuan Ka chumi kan naute chu khu kuta khu awm hlan zir lova vawiin tlai chu hei ina hi a awm char char hrut thleng a te khu a mut khu ka tia maw a zawt a amah chu hre bawk si lo a Frita khan maw ka thianpa kha maw ti kha tia a hre si lo a hre lo ang a la a em mai ka tia maw chuanin. Ih hei chang chang i eng lo ih section yma ah tal report phawt la hei mi inah te pawh a lo leng chuanin va haw rawh te pawh an rawn ti ang a awi tun thleng thleng a la haw lo te chu ka tia maw chaw ka han ei lak loh bawk sia chaw ei lak loh lo mi lang chuan ka zawng pui nghal vawt vawt ang a maw hei ka ngaihtuah ve anih chu naupang nei ve kan nih vang khan maw ka ngaihtuah thei nia bawihte te lo haw tlai tih ang. Chuan a chhuk thla a, a chhuk thla ta hnu deuh lawkah khan maw? Aw aw. Saw chuan a u te zuk phone a chhanpui hian a u hi Sangsangi leng a la haw lo a, an a nu a mang ang hmel khawp mai a, lo ngaihtuah pui ve teh u a zuk tia maw? Chuan a u Mimi kha a zuk hrilh nih chu an in bul velah te lo awm takin a tia, a u khan rei lo te ah min rawn phone leh a, Salvation tui ban khurah a lo tla a a tia maw? Chuan kan an kan tlan thla nghal a, tichuan nei kan keimahni in lama rawn zawn dan chu maw? Tichuan kei chuan yma ah hrilh phawt rawh haw harh tawh em mai tun ang hun hunah a leng a nih pawhin a lenna ten haw tawh rawh a tlai tawh em mai an ti anga an haw tir hrim hrim ang ka ti tih chu maw?